ole tutuma chuan literature chungchang kan han soidon ani a literature hi mizo culture pialam le sub culture apo khovel hian angai san ani a Mizoram apo literature lama mi thuk tak mi thiam tak kan nei beka thang thar thiam tak po kan nei chhome kani chuti lai chu an literature tuipui reng lo hi kanom ve boka atui lo te tan chuan thilnin omle ne om tak te po ani theida lai chin om ve bok ani literature hian engangin nge kan nuna ngong aneya engang da sign nge kan nuna hen thu soi ti po hi ami hringa zirin ain ang lo nuai meidon ani la thu te hi tunang lai chuan an da zat chho ta viawa ama ero chu na tunang lai a chuan acham zong chi asaka salem lawang chi thiam tak te po kan oma thutra tak te po an ron phua chuaka heng te po hi literature mizo literature ho sang lama ke chun kan ngai maya ama ero chu kan rol u deu te chuan an ngai thei wak kan ring lova rap music te po hi han ngai tha chiangila upload dik thlap maya han tia thutra tak mai an han phua chua hi chuan ke ma mi mal ngai dana chuan mizo te literature ti hausa tu ani ve tho mai tin ka ngai tu ani ti chuan mizo literature hi alo dal tim ayang thalaya hian kan hla thu han che du dan te hla thu em lem lo trong kam tluang pa nga ya phua hi atam te em maya anal tak kan phua chua chuam bok ma sela rol u te le du tui deu te ta chuan pur cho lang na tham ani tameu lo ani chu wang chuan thalai te abikin hla thu kan man dana te political words pa ngai ve tak man deu hi tum tharila athra in country a la thu tong kam big mizowina kan nei te hi zoma tin kan la man ngai chi lo po han siam thar te po alu hle don ani ti kha kan soi ma sadu ani ti chuan thu le la literature kan han tia hian chi rang in om thenga ta then chu thuziak lampang essay lampang thiam te anoma a then article lampang ziak thiam te tin a then chu hlaphuwa lampang thiam hla a pon chi rang in an then rang ani ti kan riat theu kha asaka sak chi hi mizo chuan kan han du ani a sa pho literature le mun lun lai lo tuero chu asaka sak chi an ni lo deu fek ti thei ani a hemi a lyrical asakang chi kan han ti ho hi chu literature kan ha soina a po hian huanga po hian kan zirthil le khabu pin an om meu lova a chiar deuh top mai chi ang kha ani mizo a chuan asaka sak ngei ani thei ani lo chuan I kan langai sang te chiam lova amai ro chu tu da tanga hun kal le hret chuan chu te po chu kan ngai sang thei tur ngai tai ri chuan literature ma kan son ve hreta mizo te po tin information technology awai ma kan son boka ti chuan mani in YouTube te channel kan neya kan ngai dan te kan soi thina ti khan kan ti tin social network mangin Facebook le thil dang ate ngai dan te kan soi ve thina kan ngai dan ni lo te po kan han nial thina atha zong ne kan ngai te po kan soi thin ani khatiang ang chi kha criticism chi khat ani hei literature a po hian mi thu le la kan han zir chianga athalo lai te kan han zira ziak vekin kan han chang le ta atha kan ti dan te athalo kan ti dan te kan han soi ka khang kha criticism tia soi ani ti chuan literary criticism hi thil tui pui om tak atui me ta na ni line atui lem lo tan chuan thil nin om tak ne om tak ani kan ti to kha chu wang chuan literary criticism hi engti khun lai vel khan nge an lo wa tran ti po hi hriat atang kaya hei hi Greek ram agents an ti a lo chuak ani hi BC zanga hun lai vela chuaka khan an ngaya chung hun laya mithiam kan han nei ming dai to lo tu te chu Plato le Aristotle te ming kha literary criticism kan soi tran ti reng chuan an lang lo thei lo ani a chan chu kha hun lai mithiam le literary criticism ron ti chuak tu te anga ngai kha an ni hlat ani Plato le Aristotle hi in nai tak an ni Aristotle hi Plato ke bula salian kan ti ang kha ani ti chuan khatianga Plato and Aristotle kha kong tin reng alo kai roi ma ni se
hun top lam iti mai diang anu dewa chuan an ngai dan po kha phira ai nang talem lo ani hei zu thil chiang sa ani a pa te ngai dan hi fa te ngai dan ani vek lova tlema kan lo nulat langwal te puitling nia ka lo ngai to nuwa chuan nu te thu te a tha kan ti vek lo chang alo ma pa te thu po tha kan ti vek lo chang a boka kha tiang deuh chi khan a seilen na ngei ta to ngai dan kha a pom vek bik lo ani ti thu le la zir te lama chuan kan hre thei theu obe ti chuan Aristotle la hi literary criticism kan soina chuan soilan lo thei lo ani kan ti kha ani hi midu tui tak mai ani a khutlang thatna du mi ram thatna du mi ani a ama hi mi sual ani lem lo ama ero chu suang tu a nge du thu sam ram kan han tiang chi ideal state kha anei ani kha adu fir em mai khopa khata a ideal state a khan thlaphua tu te hi telve arem ti bo lovani enga tinga telve rem ti lo kan ti chuan thlaphua man lai gri khuna chuan plan phu in thlapathian ominan ringa muse ne na an deal thidani chuan muse khan alo du sak view phe chuan la thatak te po an nei chuak thida khatiang angkha ani a kha hun lai an ngai dana khan chuwang chuan hlapathian bia khatianga hlanei anga angai awang khan enge mai muzia lang le khatianga suang tu naram mai apang atanga thil tak po ni lowa hlaphu chuak mai a khan point hlaphu tu te ho hi anga ya chuwang chuan I harfim lowa thil ti ania anga ya Aristotle Plato hian chuwang chuan hlaphu tu te hi adau ta tlat mai ani chuwang chuan thil tak po ni lo suang tu naram mai cham kwal ania ti hlaphu tu te chu a criticize ani chuwang chuan ani thil thadu mi thil tak du mi enge scientific proof emo enge moni khatianga technical taka thil ti du mi ani lai khan la le lam taka chuan ni literature a chuan suang tu an thil te lo zep te la thil dik na ran le thil facts thi thu dik pa ngai to pang hi kan han cham chu hian alo moi reng lowa mi thil lung ate ngai lo bok ani chuwang chuan a thu ti ngai nom tur te ala thu ti ngai nom tur ten suang tu ana le zelin thu te han kan han bol kwal thri dania literature a chuan literature lutna kha aron bel cha kan ti rualin ani literature lampang ngai sang vak lo chuan kha hil phua chop le thil ho mai be anga ya ideal state a heng ho hi telve tla ka angai lo hial ani amai ro chu Aristotle la akebula sei lian ngei khan aron chang ta Plato ngai dan chuan Plato chuan khotlang thatna te tharau lam nun khoi thil thu le la te hi adu thin amai ro chu suang tu ana atanga thil kalvel mai phua ngai tla wang khan thapho tu te ka adau ru tlat mai ni amai ro chu Aristotle ve thung hi chuan thla thu tha tharau lam nun chom thei thil tam tak hi na thu le la hin oma tre ta wangin Plato na enge khatiang hlapho tu dewa a criticize na the poetics bu akha asiam hiala khamia khan Aristotle chun aron chang ta ani ti te kha hretelila ti chuan mizo te pon hla kan han phua la thren kha chu a thu dik chi alo te poetical words kan han ti a la thu kal mang dik chi alo te a oma kan du dan hian thalai phei chu kan phua ta ni ber riat alanga chuwang chuan hla thu dik hlel tam tak te hi mithiam sok ten han criticize thri dila maro chu literary criticism kan soi hian thil kan hriat ngai oma chu a chelai chau soi le a che na lai chau zuk zir chiang chi hi omve ania literature of criticism hi chi hin an thren ta reng ani chu constructive criticism le destructive criticism tin soi thina ke hian ka ngai na deuh le ka hi chu constructive criticism lam ania a thazonga in soi sel hi constructive criticism ania mason na keng reng lova in soi sel ve tong mai hi destructive criticism ani chuwang chuan khovel hian angai san he criticism type ania angai san chu constructive criticism ani mi la thu kan soi sel ani point a that tok lo na kan soenga la thu thazok emo heti zok hian ni se tin suggestions thatak kan pe khan kha constructive criticism ani nilova he thuzia khi adiklo helai wording hi diklo tia kan va criticize ringota a thazok
kan provide le si lo chuan idea kan provide le si lo chuan kan criticism kha destructive criticism ani thei ani chuwang chuan mi la thu te mi thu zia ke soisel ringota engma anta na hlo na tur thil pek le si lo hi criticism tha a ke chun kapum ngai lo wa chuwang chuan mi zo te hi criticism lama thanglen chhozel ila nasazokin kalila karing criticize vedan criticism kan kalpui na pakhat ni kan hre chu tu nang lai chuan YouTube lama te mi video te kan react a khatiang chi kha ania kan han react te po hian mi thil ti kan react te po hian a thalo lai ga kan hriat te moi tak thatakin a that lo dan kha han soila a that dan sok tur te po kha idea han pe bok taila ani lova that lo na mi thil ti hrim social hi I criticism tha ani lo kan ti to kha chuwang chuan mi thil ti a tha umlai kan fakanga a tha lo lai siam rem ngai lai te idea kan pe nga ti chuan literature lama hen kan thang duang hlo mei do nen ti kha kan soi duwa chuwang chuan literature hian kan nuna thuk takin bu a khwara bilung leng ngai bak lo point hlanal ti chun nei theu chuwang chuan mizo te bigin la sak thei hian min kan nuna kai hroi em chuwang chuan literature tha la thu moi la poi soi lo ang chi hi nei tam deuh deuila atum em ani tin literature kan soi hen kan hriat ngai pakha kan hriat ngai boka chu chi hi nan thena chu literature of knowledge le literature of power ani hei de quincy khan alo soidan ani hei hi declare maya literature of knowledge kan tia hi chuan entir nan mi zo ten hetiang lai kan la nei tat lo mai kan phu ve tiang kan ziak ve tiang kan han ti topa kan han ziang kha ani agenda tikim thei turanga agenda sang nei thei tur kan han ziak kha atul tuk tho rolin I khatianga ke mani amu tom lem lo kan han siam ani kha chuan azir tu te tan po a boring emema no chuti de bakin minuna thu soilem lo wani khatiak chi kha hriat na ti punglek fang ani wang literature of knowledge tia soi ania amai ro chu la thuthen khat chu kan han siar zong puin kan hnim deu roi theya kan la phuwa thiam ma sa fam ta te mi tha tak la phu thiam tak khawinan la thu kan han siar te hian kan ril ru hneya a then phei chu kan lunga leng kan mit tuite bo titla hial thini khang kha literature of power ania literature tha chuan suang tu anarma achiar tu te kha min thok ko tir de langa hlim takin duam ti tak minom tir tur ani ama ero chu kan tun lai literature tam tak hi chu thil thar min hril rungota enge ani na an soi rungota tiang khan I power anei lem lovani knowledge chi khat mai chau ani chuwang chuan kan mi thiam te zinga po hian mu to mem lova thuziak ngek mai chi hi kan heng hi literature of knowledge ania hriat na hi a thalu tuka ama ero chu knowledge tam tak nei than rol hian mood anei turani power anei turani kan thu le hla den kan khotlang nu na siam tha thei turani kan thu le hla tha ten kan tharau nu na chom turani tila ye hi Aristotle te ho lo du da na ngei khan heti zonga kan ru kan senga literature ka tha kan nei deu thei hi tu me chu tiang zong chuan thalai te le hetiang lama tui mi te itrang thar so wang hu ti kha soi thei ni sela hut kan nei le huna abi chian na lakal mang te le khatiang rang kha a technical rules te classical rules te kan la soi le don nia khati zong kha tun huna kan hun man thei te chu ani he